Sivayule tuntuma kan Zirtirtu retirement of a partner ania retirement of a partner hi chapter poimo takania reconstitution of a partnership admission retirement date kan nei zinga pakhat ania chumi zinga poimo mai retirement of a partner hi tuntuma chuan kan lu chil don ani ama saverin meaning enge omzia han soizau zo kila thome retirement of a partner kan ti chu farmer partner engemaw zat an oma chung partner zinga tuimo ber chuan farmer chhuah san dona chu retirement of a partner chu alo ni ta ani awm zia chu hetiang hian entir na han pe don taila farmer partner a b le c te an oma c hianin farmer chhuah san dona ti hian farmer tangin partner c hi lo chuak don ta chu retirement of a partner chu kan ti chu anita ani hetilai kan thai bial chunga abc kan han dale hetilai kan hetia kan han siam hi apoimo maya uluk dangin hetilai hi lo vongila hemi hian kan retirement of a partner soifina nasa takin min puyani ti hriaila athawme le hemi kan han thai bial chunga abc kan zia le c kan han chuati ratang hian han soifia zui donila hemi yom zia chu farmer partner a b c an oma kum engemaw chen hun rei tak chung farmer na an lo thok to in thurual in thatakin han lo thok to chan sang wangin aniang si hi farmer tangin achuak don ta chu tianga si farmer tanga lo chuak don ta ka chuan engemaw account lamate chinfel ngai oma chu tiang anga partner te in chinfel na chu retirement of a partner chuan kan zir don ta ani le chu ti lo ni chuanin partner abc atang hian c hian farmer lo chhuah san don ta ka wangin c hi retiring partner chol bera chu tin kan lo soi don ta retiring partner tin aming kan lo vua don ta ani c hi an reng thei lova partner te kha def pon lo ni theia chu tianga po chuan tuimo ber kha lo retire ma sela partner retire bera kha retiring partner tin kan soi zel to don ani chuanin a le b hi farmer la reng dona farmer a le b hian la reng dona wangin farmer la chun zom zel tur te hi continuing partners ti in kan soi mai don ani awm zia chuan farm chhuah san tu partner kha retiring partner tin kan soyanga farmer la zel tur te kha continuing partners tin kan soi don ani lekhabu then khata lem then khat chuan continuing partners si remaining partner ti in an soi thin bok ani chuanin retirement of a partner chuan partner chu tikhanin kan lo seta chu ti chuanin partner tuemo berina farmer lo chu san dona chuan in chin fello ngai ta aka in hoi thil tam tak lo om ta chumi zinga apha sapera chuanin kan han zir ho tur chu le kan hriat thiam ngei ngai chu ratio chungchang hi alo ni ta ani engwange kan ti chuan a le a b c te farman om lai khan profit sharing ratio hi 3:2:1 lo ni ta sela c hian farma chhuah san chuan c share kal san zong c share hi 1/6 alo ni ta ani c ina akal san 1/6 share hi a le b ten an lo lak sak don ta c ne na tangin a le b in a share zong kha ani semanga an lo nei vek don ta ni chu wangin farma new ratio a omanga ratio thar a omalo tul ta tin chu mai ba ka c share hi partner dang a le b te hian eng angin nge an lo lak eng angin nge in sem eng angin nge share nei bel ti kha kan chu tangai don bok ani chu ti ani chuan partner tuemo ni berina farmer chhuah san khan gaining ratio kan chu ngai dona new ratio kan nei ngai don boka old ratio hi kan nei ngai don boka ani chuan omzia chuanin partner ina farmer chhuah san khan heng ratio pathum te hi alo piang ta tina ani chumi chu apha sabera kan thiam turania tuntuma po hian calculation of ratio kan endon ani calculation of ratio hi poimo maya man zui na tura tam dona old ratio man na tura om dona new ratio man na tura om dona chu tiang bokin gaining ratio man na tura om don bokani ama sabera ratio kan
chaw diklo chuan a dot le zela kan chaw tur kha a diklo chhun zom zel to dona chumi ni wang chuanin tur tuma kan zirtur calculation of ratio retirement of a partner hnuaia calculation of ratio hi uluk takin lo ngai khai la lo thiri la thiam ngei po tumila a tho me le tuna chuan calculation of ratio kan thiam theina turatan example tlem so han chok don tai la a tho me ka soita kan khan ratio pathum gaining ratio new ratio old ratio te hi retirement of a partner kan chona kan man zui tur le man tang kaina lo vek dorani awangin kan siat belangai ani ti khalo se tai la thome ama saveri 19 nge gaining ratio chu kan chu chuang ti lo en don tai la gain equal to ratio pathum kan chu chhuah turte chu chuan na tur tan chuan hetiang hi kan lo nei ta ani gain equal to new minus old ta lo ni ta a new equal to old plus gain alo ni le don ta a old equal to new minus gain alo ni ta ni chumi om zia chu kan thian ten tuna cheng som kalo nei ta a ka thian pan he na tangin cheng ni kalo lak bel chuan cheng som pan hi ka nei don ti alo lang reng ani om zia chu ama in cheng som ka nei a chuan in ka thian pan he na tangin cheng ni ka nei bel chuan tuna ka nei tur chu ol sam takin cheng som le cheng hi kan lo bel ta cheng som pan hi kan nei ti kan hmai ta ni chu formula kan han da chuan tuna exam nge kan nei kan ti chuan ama kan nei le kan nei bel kha kan han bel ta cheng som pan hi alo ni mai ta ni chu formula kan da chuan tuna kan nei tur cheng som pan hi ti kan hriat kha old plus gain ani ti kan chiang ta ani chuan chu formula kan lo da chhuak mai ta ni chuan kan formula te har deuh he ta hla deuh zirin zir tur ani lova ni tina ke mani na kan practice vering ke mani na kan ti dan phung pa ngai reng kha formula hianin aron om chhuak mai thian ani ti sheila formula te hi enge ani na tak zuk sheila thil har sa tak kha lo ningai lo ti she tai la thome chu tiang che in engtin nge gain he tia kan hanen chuan alang har mai theya amai ro chu gain hi engtin nge kan chu chuang kan ti chuan hei hi kan lo nei lo ta ni ama in cheng som kan neia tuna cheng som pan hi kan nei chuan exam nge kan nei bel kan ti chuan ol sam takin cheng ti kan nei bel ti kan se thei ta ni chu engte kan chu chhuah kan ti chuan tuna kan nei atangin ama kan nei ka pai ani chuan cheng hi lo chhuak mai ta ani chuan in tuna ka gain se tur chuan hei a formula angin kan han da chhuale chuan in gain equal to new minus old cheng hi kha lo chhuak le mai ta chu tiang chuan in alo kal zel ta ni chu tiang bokin old po ti kan ol sam takin a chu chhuat thei don ani le tuna zirlaya kan han lalu tanga tuna kan han soya kha hetilaya hian hetilaya ka zia hi lo entai la partner abc an oma partner retire hi b ani om zia chu farma partner abc an oma farma tangin b a retire don ani chuanin profit an lo in sem dana kha chu 4:2:1 alo ni ta ti na ni chu ani chuan hemi ni chuanin b share hi chu b share chu 2/7 ti na lo ni ta ni ti hian hemi na soi chu omzia chu farma partner abc ten oma profit hi 4:2:1 in alo in sem thina chuanin farma tangin b a chuak ta a b ina chhuah san akal san share tur chu 2/7 2/7 alo ni ta ni 4:2:1 omzia chu 4/7 2/7 le 1/7 ti na lo ni ta a chuan b hi a retire ta ni b hi ana share 2/7 hi akal san don ta ti na ani chuanin b share kal san chu continuing partners a le c te khan engtin nge anin semanga engtin nge new ratio chu engzan nge lo ni anga chumi chin fel dan tura chu engtiangin nge kan kalpuyang ti kha tuna hian kan han chok don ta ani le hetiang hian entin na lo pe zui tai la a le c hian b share kalsan 2/7 hi equally in an la ti lo ni ta sela omzia chu a le c hian a and c b share equally ti lo ni ta ni omzia chu a le c hian b share kalsan 2/7 hi equally in an la ti na ani chu kan cho don chuan b share exam nge ti kan ziak photanga b share kalsan zat
2 by 7 alo ni ta a chuan in hei hi a le c in a in zat ve in anin sem kan ti chuan b share atanga a in again tur chu a's gain out of b share kan tianga b share atanga a in alak chu kan tianga 2 by 7 hi equal li kan sem don chuan ti hian a chan ve in kan lo sem don ta ani chu tiang chi in c's gain kan chut ve le anga om zia chu b share 2 by 7 hi a le b in 1 by 7 ve anin sem ti na ni ta ni chu chuan in le tuna chuan in gain kan lo sheta a in b share atanga anei bel chu 1 by 7 ania c in b share atanga again chu 1 by 7 alo ni ta ni ani chuan in therefore kan tinga gaining ratio kan da thei reng ta ni gaining ratio equal to kan tianga a in again zat hi 1 by 7 alo ni nga c in again po 1 by 7 alo ni ta ani chuan gaining ratio chu 1:1 alo ni le don ta ni tikhan equal in an la tikha alo dik chi ta a chuan in tuna chuan an gain kan hre to a le c kha fama an om chhun zom zel don ani an new share kan hriat alo ngai ta a engtin nge new share kan hriat ang kan ti chuan new share equal to old plus gain ti lo ni ta ni chuan in chumi chu chuak tur chuan an old share hi chu he tilaya 4 by 7 2 by 7 1 by 7 ti kan lo nei to a chuan an gain hi kan mamo ta a an gain po he a in b share atanga again za thei kan chu chuak vek to ni ani chuan ol sam takin ti khanin an new share po kan chu chuak thei don ta ani chuan a new share shetur chuan kan formula nei kha new equal to old plus gain amma an nei atangin an nei bel kan belanga chuanin an new share chuak don ani chuanin as new share equal to old plus gain alo ni don ta a in amma a share chu he tilaya 4 by 7 ti kan hria 4 by 7 chu kan han ziak lu ta plus gain a in b share again sakzat b share tanga again zat kha 1 by 7 ti kan hria chu kan han ziak ta ni ani chuanin a new share tur chu 4 by 7 plus 1 by 7 alo ni nga 5 by 7 alo ni don ta ni chu tiang che chuan c new share hetilai hianin kan lo chut ve lenga c is new share equal to old plus gain alo ni nga c in ma a old share chu 1 by 7 ania 1 by 7 plus c in b share again sakzat kha 1 by 7 alo ni le ta chuan kan han bela c new share tur chu 2 by 7 alo ni le ta ani chu ti chuan a new share le c new share kan hriat ta ka wangin new ratio of a and c kan nei thei don ta ani chu a new share chu 5 by 7 ani c new share chu 2 by 7 alo ni le ta ani chuan new ratio chu 5:2 alo ni le ta ani hemi example hi han en le ta ila partner XYZ an lo om le ta ni chuan old ratio hi 8:5:3 alo ni ta ni chuan hetiang hianin information kan lo nei ta partner X hi fa matangin a retire ani chuan fa matangin X a retire chuan a share kalsan X share hi kan hriat alo ngai don ta 8 by 16 alo ni ta ani chuan in information kan nei chu y takes 3/16 from X alo ni ta chu tiang chi in Z takes 5/16 from X alo ni le ta ni he tilai mi hi apoi mo ta maya from lai hi kan khoi sona from tiaron om chuan y hian 3 by 16 hi X ne na tagin ala top ti na ani sumi om zia chu cheng som ka neia ka thian pan he na chenga ka pe ani chuanin cheng som ka neia ka thian pan he na chenga ka pek chuan ka pek za da kha chu sanangai to lova chenga kha ka pe kaning hal top ani chu tiang ang chu akal phung tur ani chuanin tuna hian ol sam takin an gain kan lo hreng hal theita ani y hian x ne na tangin 3 by 16 na la ti oma ani chuanin y's gain hi chhuah angai to lova question in minon pe hal ti na ni y ser ti han y's gain chu 3 by 16 ti na lo ni chu tiang chi in z gain po
5/16 alo ning halta ani chuan an partner continuing partners te gain kan share to chuan an new share kha olsam takin kan chut le theidon ani chuanin an gain kan share ta ka wangin y new share kan lo se theidon ta new share zong tur chuan old plus gain kan mamo kan ti kha old share kan nei hala he tilaya y old share chu 5/16 alo ni again 3/16 ani ti question kan hua 3/16 kan an bel khomanga y new share chu 8/16 alo ni don ta chu tiang chi in z new share shatur chuan old plus gain kan lo nei le ta old share chu 3/16 ani chuan again nakha 5/16 ani ti kan sia kan han bel khoma 8/16 alo ni ta ani ti kha chuan in ratio kan hmamoh kha kan lo nei kim ta therefore gaining ratio kan da chu don chuan an gain hi 3/16 le 5/16 ti kan neya ani chuan gaining ratio chu 3:5 alo ni don ta ani chuan new ratio kan ziak le anga new ratio of y and z chu y new share hi 8/16 alo ni chu tiang chi in z new share po 8/16 tho alo ni ain ang ti na ani chuan an new ratio tur hi 1:1 ti na alo ni ta ani ole hemi example a hian partner abc an oma old ratio 5:3:2 alo ni 5:3:2 ti om zia chu 5/10 3/10 le 2/10 ti na ani partner b phah matangin a retire ani chuan b share hi kan lo hriat le atul don ta b share chu 3/10 b in share 3/10 hi akal san ti na ani 3/10 share hi ele c in ani sem don ani chuan heta information kan han muta ka chu a le c continuing partners te hian b share hi 2:1 ratio in anin sem atita ani chuan 2:1 ratio anin sem chuan a in b share changa again tur chu ti hian olsam takin kan chut lenga b share kha 3/10 ani 3/10 hi 2:1 ratio in anin sem ani ti hian kan chut chuak don ta ani 6/10 alo chang don ta kan du chuan 6/10 hi 3/5 ti point kan ziak thei ome sis gain po olsam takin ti hian kan chut chuak le thei don ta a le c in b share hi 2:1 ratio an gain ati awangin s gain le sis gain hi olsam takin kan chut thei don ta kan chut dan tur chu b share 3/10 hi 2:1 in kan sem dar don ta ani 2:1 ti om zia chu 2/3 le 1/3 ti na alo ni ta ani chuan in a in c share again sakza chu 6/30 lo ni ta c in b share alo gain sakza chu 3/30 ti na lo ni ta ani chuan b in a share kalsan 3/10 da tanga a le c in a an gain za chu ti hian kan lo hreta ani sem dan chu 6/30 le 3/30 ti na ani 6/30 hi kan du chuan 1/5 tin kan ziak theianga 3/30 hi kan du chuan 1/10 ti point a zia thei ani chuanin an gain kan hriat to chuan gaining ratio enge kan ti chuan 1/5 is to 1/10 ani anga 2:1 kha ron chuak le don ani chuan a new share le c new share lo zong le don ta ila s new share zong tur chuan kan hriat to angin chuan a new share hriatur chuan old plus gain kan lo kalpui le ta a old share chu 5/10 ani chuan a gain za chu 1/5 alo ni ta chuan a new share chu kan han bel khoma 7/10 alo chuak ani c new share po chu tiang chen kan han kalpui le chuanin a new share kan neia c new share kan lo nei le bok ta ani chuan new profit sharing ratio kan nei le ta ani therefore new ratio equal to a new share 7/10 le c new share 3/10 kha lo nianga ani chuan new ratio chu 7:3 ti na alo ni le don ta ani hemi example hi lo en le don ta ila partner abc an oma old ratio 1:1:1 lo ni ta se equal partners ani don ti na ni retiring partner hi c ve thung hi fa matangin lo retire ve ta sela ani chuan c in share kalsan tur chu 1/3 ti na ani
eng vai kan ti chuan profit sharing ratio hi 1:1:1 ania mun thuma an thena ani chuan mun thuma thena mun khat kha akal san don ti na ani hetiang hian information lo nei ta ila C surrenders 3/5 of his share to A ti lo ni ta ani ni china khanin from kha kan zero to a from ma kha chuanin an lak ani hal top ani ti kan soi to a amai ro chu of his share of his aron man ve thung ero hi chuanin A in C ne na tang hian 3/5 hi ala ti na ala ni hal ngot lo ani awm zia chu cheng som ka nei ta a cheng som ka nei atang chuanin ka share mun nia thena mun khat kha A ne na ka pe ani tiang chuanin information kha ron om ta cheng som ka nei atang chuan mun nia thena mun khat chu ka chut chuale photangai ta ni chu tiang che chuan chu zirlai lo la lu ta ila heta po hian C share hi 1/3 ani ti kan hria a 1/3 C share C hian a share 1/3 atang hian mun nga a thena mun thum hi A ne na ape ti na lo ni ta ani chu kan chu chuale tur chu lo ni ta a tun tuma hi chuan direct in A in C ne na tanga alak saka hi C in A ne na ape ka hi direct in kan nei lo ti na ani chuan tun tuma chuan hetiang zong hian kan lo chu chuale lo ngai don ta a A's gain equal to kan ti anga question in min information ina min asoyang khan C surrenders 3/5 of his share to A atia a share mun nga thena mun thum kha A ne da ape ti na ani a ani chuan C share chu 1/3 ani a C hian a share atang hian mun nga thena mun thum 3/5 A ne na ape don ani chuan hei heta kan muang hian C hian a share mun nga thena mun thum hi A ne na ape don ani chu A ina C he da tanga alak sak tur chu lo ni ta ni chuan hetiang hian kan then som malo ngai don ta ni ani chuan 3/15 ani a kan du chuan 1/5 ti pona zia thei ni chu tiang che chuan hetilaya hian C surrenders 2/5 of his share to B ti kan lo nei le ta a heta po hian B's gain tur chu C share mun nga thena mun ti kha alo ni le don ta ani chutiang chuan kan lo chut kan chu chuale ngai don ta ni ani chuan 2/15 alo ni don ta ani ka tiang khan tuna hian kan hria tur chu hemi ratio kan chu ta hian of his ti le ni china kan chaw zo tak from kha kan hriat san na poimo em ani chuanin A gain kan hre to a B gain kan hre to a kan chaw dan kan chaw to ang thau khan tihan all sam takin an new share kan chu le don ta ani chuan A new share chu old plus gain alo ni le anga A old share chu 1/3 ania chuan again chu 1/5 ani chuan kan han bel kho manga LCM kan langa A new share chu 8/15 alo ni ta a B new share po chu tiang chen old plus gain alo ni le anga chuan old plus again kha kan chu kanga kan belanga chuanin 7/15 hi lo ni don ta ni therefore new ratio equal to 8/15 is to 7/15 alo ni anga chu 8:7 alo ni don ta ani chuan gaining ratio kan ziak le anga gaining ratio po an gain zata kha A in gain zat kha 1/5 ania B's gain kha 2/15 alo ni le ta chu ratio kan han da lenga ani chuan gaining ratio hi 3:2 alo ni don ta tina ani hei lo en le don ta ila partner ABC an le a old ratio 2:1 alo ni a 2:1 ti zia chu mun nga an then tina ni a 2/5 le 1/5 tina ani B retire ani chuan B share hi lo ziak le ngalila B share chu thei hi alo ni ta A B C 2/5 alo ni ta ni ani chuan B hian a share 2/5 hi akal san ti na ani chuan engtin nge B share kal san hi engtiang in nge akal don ti kan lo en le anga hei tilai hian B share is entirely taken by C ti lo ni ta a C share hi na B share hi C in a vangin ala vek ti alo ni ta a chu ti ani chuanin ol sam takin C's gain hi kan lo hrenghal ti na ani engwange kan ti chuanin
b share zong zong hi c in ala ti ani a ani chuan a hran pa kan chu chhuah ngai don lo tina ani chuan c's gain equal to b share zong zong kha tina ani heti lai b share zong zong hi c in lo gain vek tina alo ni ta ani chuan all sum takin hey gain kan lo hre to a all sum takin new share kan lo chu thei don ta ani new share chu kan chu le don chuan as new share equal to kan tianga heta hian kan hriat tur poimo deuh om ta chu b retire b share hi c in ala vek ani chuan a share hi ache son ve don lo ti kan hriat nga la ngaya ani chuan a share hi 2/5 ani ala ngai reng don ti na ani awm zia chu b share zong zong hi c in ala ga vangin a share hi chu ache son ve don lo ani c's new share equal to kan tilianga aw ti hian c new share equal to old plus gain alo ni le don ta a old share chu 1/5 ania chuan again hi 2/5 ania 3/5 ani bel ta ani therefore new ratio of a and c equal to kan tianga a new share chu 2/5 angai kha lo ni nga chuan c new share tur chu 3/5 alo ni le don ta chuan new ratio chu 2:3 alo ni don ta ani tikhan retirement of a partner calculation of ratio chu kan lo zir zauta apoi mo maya gaining ratio hi retirement of a partner problem kan han chau tak huna man zui tur ani don ta tuna chuan retirement of a partner naki question an hu zelami tur chok don po nila gaining ratio alo chu tangai huna khan kan buai don talo ani chutiang chi in new ratio hi kan man zui anga chutiang in old ratio po chunga tan chuanin tangkai takin kan mang zui don ani chutiang problem alo thlen huna chuan tuna kan zir calculation of ratio gaining ratio new ratio old ratio chu dana kha kan thiam chuanin har san na kan nei to don lo ani alo me